Dylan Baker leh a nupui Brenner Baker-i te chuan khawpui boruak hulum kalsanin ramhnuai mi rehna hmunah camping nei turin an zin chhuak a. Kar tawp chawlh hmanga zin chhuak an nih avangin bungrua pawh an keng hnem vak duh lo va. Nupa a thingtlang lama zin tur an nih avangin rilru thawveng taka hun hman an tum a. Karah fa an la neih loh bakah an nupa an la thalai dun ve a, mi rehna hmuna hun hman chu nuam an tiin an nupa hian an zin chhuak fo a ni. An nupa a an tum ram an pan lai chuan tlangval hawklak pakhat hian rawn um phain a rawn chhaihnawm nah a, A chhaih bakah an hmaah chuan tlanin a nghal viau leh nghal a, Dylan chuan ngaithei lo hle mah se chawlh hmanga zin tur an nih avangin buaina awm thei laka ta inthiar fihlim hram hram an tum bawk. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaih ni lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Dylan te nupa chu cafe pakhatah chawlin inhnawh puar an tum a. Dylan chu bathroom ah lutin a nupui Brenner-i chuan eitur an neih ang ang chu lo enin a pasal a lo nghak bawk. Kalkawnga anmahni tibuaitu tlangval hawk lak Butch-a leh a thiante chu rawn thleng vein Pi Baker-i chu an rawn chhaih buai leh ta. Pi Baker-i chuan khingsawng peih lovin a lo en liam vel mai mai a. Butch chuan chhaih buai zelin Dylan pawh bathroom atangin a rawn chhuak ve a, a nupui thlavang chu hauhin Butch-a nen chuan insual an tum ta mai. Cafe neitunu chu an inkarah rawn inrawlh vatin Butch-a leh a thiante chu a rawn khap dai a. Pi Baker-i te nupa hnenah chuan thupha chawisakin, Kan khuaah hian nangni anga nupa hmeltha an hmuh ngai loh vang a nih kha, tiin an hrilh a. Dylan te nupa pawh chuan lo hrethiamin Dawrkainu chuan heng tlangval hawk lak ho hi an chim awm hlawm viau mai a, Paul anga an awm bakah an hotunu chu Mama tiin an ko mai thin a, an lakah hian in fimkhur dawn a nia tiin an hrilh a. Dylan te pawh chuan dawrkainu thurawn chu pawmin an puar an ngah hnu chuan an tum ram panin an tlan chhuak leh ta a ni. Ramhnuai pilril thinghmun chu thlengin nupa chauha khawsak an tum a, an awmna hmunah chuan hmeichhe police pakhat rawn kalin an khaw chanchin a rawn hrilh a. An khuaa tlangval thenkhatte chuan mikhual an lawm vak loh thu rawn hrilhin fimkhur turin a chah a. Dylan chuan police chu lawmthu hrilhin buaina laka ta an inthiar fihlim tur thu a sawi a. Police nu chuan kalsanin an camping neihna hmun chu a fuh vak lo tih an hre ve bawk. An nupa chuan hiking turin an camp an chhuahsan a, an hma lawkah chuan kawng peng thuam lo awmin Dylan chuan a nupui hnenah chuan ding lamah nge vei lamah an kal ang an zawt a. Pi Baker-i chuan vei lam chu lo thlangin hahzawr hnapa ramhnuai fan an tum bawk. Vei lem nei lova an hma lam an pan lai chuan ruah rawn surin tawmhulna tur cabin pakhat an hmu chhuak hlauh mai a. Cabin ah chuan tlan lut nghalin mi tumah an lo awm lova, ruah a tla ri ser ser bawk nen an nupa chuan inhmangaih takin an indut a. Cabin chhung lamah chuan lutin chim buaitu an nei lo bawk a, thlamuang taka instratutin hun an hmang dun a, an hiking chu hlawk thlak an ti dun hle. An awmna cabin chu fang kualin pindan thuhruk nu ber chuan a hmu chhuak ta. Pindan thuhruk chu hawngin a lut nghal vat a, ralthuam hmu chhuakin mak a ti hle. A pasal chu ko nghal vatin cabin satliah anga an ngaih chu mi tute emaw ralthuam chhek khawlna hmun a ni tih an hria a. An ngaih tha lovin an kem lam pan an tum lai chuan Butsa leh a thiante rawn thlengin Pa ber chu an chhu thlu a, an nupa chuan an man ta a ni. Butsa te chuan pa ber Dylan chu an sawi sa hrep a, Pi Baker-i erawh kut an thlak ve lo. Dylan chu an khawih nasat em avangin a chau viau tawh a, an pawi an sawi pawh ni lo, an suahsual avanga misual kut an tuar chu an rilru a na ve hle. Butsa chu a thianpa chuan rawn kovin an sawisak mek Dylan chu police officer a ni tih an hre chhuak a. Dylan police a nih avangin nungdama an chhuah chuan jail an tang thei tih hriain an nupa chuan thah mai an tum ta. Inchhungah chuan lutin Dylan te nupa chu kapin an thi ngeiah an ngai a, a naute hnenah chuan an ruang chu khuara paih mai turin a hrilh bawk. Heng tlangval hawklak ho hian intihhlim nan mi nunna an la thin a ni ber mai. Dylan leh a nupui ruang chu paihin an kalsan a, Dylan hi police niin a nupui pawh hi a theu neu lo viau mai a, sipai ni thinin training hau tak tak a paltlang ve tawh a, pistol a kahhlum atan chuan a rorum mah mah bawk. Pi Baker-i chu rawn harh chhuakin a thi ta hauh lo mai, an phuarna chu phelhin sipai ni tawh a ni a, hmeltha viau mahse tharum a ngah nek mai. A pasal chu bawisawm nghal vatin a pasal erawh a lo thi fel diam tawh a, a pasal ruang chu chhawl chhilhin an kem lamah chuan a kir leh ta. A pasal thihna chu tuarin amah chu a inthiam thei lo va, amah avanga a pasal chu thi a ngaiin a kawng thlan sual avanga boralah a pasal chu a ngai a, tih tur ber pawh hre lovin a talbuai ve hle. Haw mai a rilruk lai chuan misual ho laka a pasal phuba lak duhna thinlung a pu a, sipai lo ni ve tawh a nih avangin ruahmanna fel fai tak nen misuaksual ho chu beih a tum ta. Butsa te chena in lo langin tlangval hawklak satliah an lo ni hauh lo mai. Mumal takin pawl angin an awm a. An khua leh a chheh velah chuan an vawkpui lal len bakah Police ho pawn Butsa leh a pawlte pawi khawih chu an hlauh avangin an haidir thin a. Butsa te pawla an hotu ber chu hmeichhia niin Mama tiin an ko thin bawk. An chheh vela nula te chu manin sal ang maiin an chhawr thin a. Hna thawh tirin an tisa chakna hrikthlak nan an hmang a. An hotunu chuan Butsa chu rawn hmuhin Tukṭhuan chu ei zung zung turin a rawn hrilh a, Butsa tan hna a neih thu a hrilh tel bawk. Pi Baker-i pawn a pasal phuba lak tumin ramhnuai chu a la chhuahsan bik lo va, Butsa leh a ṭhiante tan thangkamin a mal te tea dah ṭhat a tum a, hmeichhe satliah a nih loh zia pholan a tum ve hle. Cabin ah khan va kalin Butsa nau pakhat chu beiin a that a, a ruang chu thuk ruhin amah rawn ngaihventu a thianpa chu lo bei lehin a that duh mai bik lo va, na taka hliamin a tlan chhuah tir a, Butsa te hnena zual ko turin a duh a ni. Butsa leh a thiante hian an ngam loh chalah chil an hnawm ni berin a lang tan tlat. Cabin butsa ten ralthuam an dah thatna hmun chu hal sakin cabin kangkhu chu chung lamah a khu ta luih luih mai. Sheriff rawn langin a ram vak ve a, meikhu chu hmu ve in eng thil chiah nge thleng finfiah turin butsa te cabin lam chu a pan ve bawk. Butsa leh a thiante chuan an cabin kangkhu chu lo hmu ve in an hotunu Mama-i chuan Butsa hnenah chuan endik turin thu an pe a. Butsa chuan cabin lam a pan ta. Cabin thlen hma chuan an thianpa Pi Baker-in a hliam tak kha hmuhin Baker-i la dam thu an hrilh a, Butsa thin a rim tak zet. A thianpa chu motor-ah hlangin an chenna in lam an pan nghal thuai a, Pi Baker-i chu an motor-ah chuang ruhin an phur tih reng reng an hre lo. Butcha chuan an hotunu hnenah chuan an thian pakhat thih thu hrilhin anmahni beitu chu hmeichhe pakhat Dylan-a nupui a nih thu an hrilh a. An hotunu chu thinrimin Butcha chu a beng a, hmeichhe pakhat lek pawh in that thei lo a nih chuan in mawngah ka pet ang tia hrilhin Baker-i chu that turin a zawn tir ta. An hotunu Mama-i chuan kaihza vengtu neiin mi cut kan tih ang chi kha a ni a, Baker-i chu tu chiah nge a nih zawn chhuah tir a tum a. A kaihza vengtu chuan Baker-i chu zawng chhuakin hmeichhe na ran a ni lo tih an hre chhuak ve bawk. Sheriff khan cabin bul hnai thleng tawhin Butsa mi leh sa Baker-i thah ruang chu a hmu a, control room pe nghal vatin a ruang hmuh chu a report a, backup ko nghal vatin hnuchhuihna tan an tum ve bawk. Baker-i chuan Butch te chenna hre tawhin amah bei turin an rawn zawng dawn tih a hria a, an talbuaina tur thang lo kamin inpeihsa ata lo hmuh a tum a ni. Sheriff leh a naute chuan ruang chu en dikin Mama-i naute zinga mi a ni tih an hre chhuak a. An awmna khua leh ramhnuai chu Mama-i lal ram vek a nih avangin an ruang chhar pawh chu Mama-i thah tir a nih an ring a. Inrawlh buai loh chu tha berin an hria a, Mama-i pawisawi an hlau takzet. Police control room-a thawk nula chuan Mama-i chu call nghal vatin Sheriff ten an naute zinga pakhat ruang an chhar thu an hrilh a. Control room-a duty nu pawh hi Mama-i hnuaia thawk niin Mama-i hi an khaw lal ber a ni ringawt. Sheriff leh a naute chuan Mama-i chu hmuhin an ruang chhar chungchang an zawt fiah a. Mama-i chuan beih an tawh mek thu hrilhin an ruang chhar chu mahni intihlum anga report turin a lo hrilh a. Sheriff te hian Mama-i leh a naute hi sakei hlauvin an hlau va, Mama-i thu chu i he lovin an zawm mai thin. An ruang chhar pawh chu mahni intihlum angin an report ta a ni. Zan a ni a, Butsa leh a thiante chu ruiin an kai viau mai a. Butsa chu inchhungah lutin bakery chuan a lo chang reng tawh. Butch chu bei nghal thutin a that a, tunah chuan a pasal thattupa ber dah tha in phuba a la ta. A tuk a ni a, bakery chuan Mama-i nau pakhatin hmeichhe pakhat an tan in lama a hruai lai chu hmuhin tanpui a tum a. Hmeichhe awmnaah chuan lutin an vaia puih a tum bawk. An kawngkhar chu hawn sakin tlan chhuak turin a hrilh vek a, hmeichhe ho chuan hlau viau mah se tlan chhuah an tum ve a. An zinga pakhat chu auin vengtu chuan an tlan chhuak tih a hria a, an zinga pakhat chu rawn kapin Bakery chuan tomahawk hmangin vengtu chu a vawmhlum ve bawk. Bakery leh Emily chu ramhnuai lamah tlan chhiain an sahimna tur hmun nia an ngaih lam an pan a, Mamai hnenah chuan tlan chhuak an awm thu a naute chuan report pein Butsa thih thu an hrilh a, Mamai thin a rim takzet. Mama-i chuan a naute chu thu pein tlan chhuak Emily leh Bakery chu zawnga man nghal turin thu a pe a, Butsa phuba lak ve ngei a tum bawk. Emily chu a chau chhe tawh viau mai a, Bakery chuan puiin a bihruk tir a, a thangkamah chuan anmahni zawngtu pakhat chu awkin a thi leh ta. Bakery chuan a silai chu chhuhsakin a thianpa pawh chu a kap hlum a, Anmahni zawngtute chu zahngaihna tel hauh lovin a lo dah tha hmak hmak mai. Zan a ni a, Emily nen chuan titi dunin Emily chuan a rai thu bakery hnenah chuan an hrilh a, an pawngsualna avanga rai niin tufa ber nge a pai pawh a hre lo va, a rai miau avangin thih chu a hreh viau mai a, bakery chuan engmah hlau lo tura hrilhin a venhim tur thu a hrilh tel bawk. Mama-i naute zinga hnuchhui thiam bik te chuan Bakery leh Emily chu an zawng tan leh ta. Uisa thiam thawh chhuah puiin Emily chu an man nghal thuai a, nimahsela Bakery kha rawn che nghal vatin Mama-i naute chu a that a, Sheriff kha rawn langin Bakery nen an intin ta ran mai. Sheriff chu Mama-i naute pakhat chuan rawn kapin Bakery chuan misual chu a kap hlum nghal vat a. Sheriff chu hmun him lamah Emily nen an kalpui nghal vat a, tanpuina an mamawh avangin Sheriff chu an kalsan a, anmahni pui thei tur an zawng leh ta. Hmeichhe police officer kha hmuhin tanpuina an mamawh thu an han hrilh a, chu police chuan an pahnih chuan phurin Sheriff chu an lam leh mai tur thu an hrilh a. Bakery leh Emily chu an chauh em avanga muhilin an harh leh chuan Mamai te kutah police nu khan a lo hruai a, sawisak an tawk ta a ni. Hmeichhe police pawh hi Mamai lam tang niin Mamai hian an chheh vela police a awp bet vek a, an sakei hlauh a ni ber mai. Tlangval suaksual ho chuan sawisa in Emily chuan Butsa fa a pai thu Mamai chu an hrilh a, Mamai chuan a naute lak hran tir nghalin Emily chu a him hrih phawt. Emily chuan eitur bakery chu rawn pe in amah sawisatu chu a that a, bakery chu chhuahin tlan chhuah tumin Mamai naute chu a mal te te in a that ta. Mamai chuan Emily chu manin a nghawngah chemin a tin a, Bakery chu Mamai nau pakhatin rawn bei thutin Emily chu Mamai chuan a that a, tlanchhe nghalin Bakery chuan amah rawn beitu chu a that ve bawk. Thla thum a vei leh hnu chuan Mamai chu rawn lang lehin Bakery-in thah tumin a zawng ve reng a, Mamai chu message thawnin rorelna ni a thleng ta tia thu thawnin a kap hlum a, a tawp ta a ni.